Darthangi tha he thil hi mimal keima chawaka Thiltawnte ni lova keile ka thian te ne na kan Thiltawnte ania heti hun lai hi kumsang kha zakua samkua kumchan ve malam pangkha nia a thla vel takero ka hre chi to lovani heta achan chin karon soitur pidari hi pivari tin kan ko bok thina ama hi kan hriat ve thei chin no pangte kan la ni lai kha chuan nungo lampang asampo truaka vek to tunlai tung takin soina boys ka dewarwa samtan ching mai thina niya ama hi ango pielama asamalo war le zel nen pivari ti hian kan ko mai thina ni kan thian pa pi niya anin lampanga po hian kan thian pa thanki matenen kain kom thinai po hian kan leng lut na sabe hle maya achang le mun phia te hian kan in nei lu tuk hi min wa chuak le nok thina reilo te a angai te bokin anna chuan kan chuang kai le thuai thina khang hun te kha ngai to kir chuan alung len thla kang reng khop mai aboral honi hi sangkha zakwa samriat pakua kumtop lampang ni tain ka hria November thaimo October thavel ni mai thei a chan chu khati lai aboral lai khan khuwa bot em maya khohar ina te khan thingpui thluman semlo poin kurtai me tur tal kha om thina wangin kan thian pa pi lo ni bok nen chutiang thil thlum lampang thlal chuan keini a thian te ho po kan thian pa zara chuan thingpui thlum te chu kanin ve thei pha kan lom khop mai heti lai hian kumriat kum ko chhovel chu kan ni ve towa zana hian pon to kha kan warem mai thina sikul te kha chu omve thoma se tunlai ang tak hian serious tak maya lekha hanzir ti vel kha kan la nei ve klova exam don naya kha chuan kan zir ve ni maya amba kha chuan arwa sur lova kho chunga engi mo har sarna omlo chuan zanna ma chun kan pon to kha ni ber mai tin heti lai hian kan thian ho kha tu te mo ina te engemo buzem ruaka te khan aria kho mai thei kan ching thin le maya kan nu le kan pa te po khan min khap ngai lem lo wani hetia kan thian pa pi amboral tanga kumchan ve do na ve nuwa hian fur atho chho tran do na tro te po a ho zau to tia chuan kan thian pa te buzem chu an sathara chuta chuan keini a thian te ho po chu ria khom kan chak le ta tlat mai kan chung te po chuan an lo phal ve le maya kan thian ho hi panga kan nia amai ro chu ming hi arem chan danin karan soi chuak maya nge atoi zong soi tamai la chuti chuan kan thian ho po chu kan thian pa than ki mate buze ma chuan ria khom le chu kan tuma kan chung te po chuan mi chu haw ve deuh tho ma se mi chu an khap lu tu du big lova mutbu te hi intibal chaksiya chuwangin angai inria chua pui thin ho kha king leang che min tia kanu chuan minan khum deuh ton to na ma se kapa chuan kaltir mai te an tlangwal ve don to lom atia ano panglam kani bok nen kapa hi chuan min thua deuh big hrimani ti chuan zandariat vela chuan kan thian pa than ki mate buzem lampanga chuan kan kal khom ta sap maya kan thian ho hi panga kan ni ka ti to kha ma se hemizana hian kan thian pa lal choya chu anu le pa chuan hari an lo phal ve tlat lo maya pali zong hemizana hian kan riak don ta ni an buzem hi le tanga phithum vela ka nga an sa chuta chuan han lon deuh hian lai zon thleng vela hian alu na tur kongkhar te an siam nia chuta chuan zuan lu ngai ani a chung chu abang dap a chhuat po dap a chung lampang kha chu aluminium rangwa kan tiang kha ni ta in ka hria chu tiang chu an mang ve maya thlam te naw hi ni ringot maya an huan mong lampanga sakani wang hian a thlang lampang chu ina to lova ram hnoi ni ngal mai bok an chuk tua huan hi azau hran lova ma se athlang lampanga hian ina to lo wangin
ram hnuai ani thla deuh vek to maya tin tle mahan kal thak deuh hian khawm lian vak lo pahnih a awm bawk a chungah chuan kelbu leh chawngtlai par te vau be te hamawng lamah te to bawk a keini pawh sava ve rual kan ni ve to wangin kan thianpa ten chung chu remchangah chan tur an lo nei bawk nen a par lai ni hi chuan perthla thei mi a si lo hian kan kal ve zia thin ani tin khati hun lai khan chuk tu huan nei hi chung tin khan kan in ti hmua an ram huan siamna tur tok tal hi chu kan nei deuh fura kan khuwa inna tlemain kan khobulu chin hi chu azau phian rawani ka hria sualo chuan khati hun lai khan in somsari vel ba kan ni kher om lo ve tin kan thiampa te buzem kong khar hi thingan manga pon lampanga tang chau hian kal theinan siama ma se apa chuan kan ria don ta ka chuan shui hian aba hanin khar mai thei turin perek hi min khen bur sak bokani chutiang chuan engmu mal po om mi alovin kan thian pali chuan kan mu takar mai le Darthangi le chan ve pel vela chuan kan mu hil vek toin ka hria kan mu tui phian mai le ngal tle min azuk mong ve deuh ka ti to kha kan thiampa te ni hi vengmong lampanga omani hrim hrim bok chutianga tui taka kan mut lai chuan keichu zun chuakin min ti hara pona po chuan chuang chuak du lem lovin kongkhara chuan ka ding ka nga kongkhar hetia hanlon chhona tur hi bangrel ve deuh hi an siam sa hrim hrima chuta chuan ka ding kang maya kongkhar chu ka honga ka zung tau tau mai chutianga ka zun lai chuan thla chu eng thabok nen kan thiampa te huan le anin vel te po chu chiang deuh mai hian a hmu theia kan thiampa te in hnuaiah hian tun lai angin lua thei tura han siam pum ti vel hi aum ve vak lem lova ar in hlui to le vokin hlui to ti vel chu om ve a ar in hi chu an kot lampangan son chho to wangin vokan hu lo lai ni box sia chutia ka en reng lai chuan chung lai vokin le ar in bul vela chuan mihring ni om tak teikual chu ka han hmu tatlat mai le chutia phe ka han hmu ta ka chuan kamit chu larang khop maya buzem chuata chun ka chuk thla chulai buzem kongkhar bo al chung chuan ka hoi chowa tu tak niang mo ka tiril ruwa hlo lampanga po athok chi lova karil ruwa tak kha chuan than ki manu chu amu hil thei lovanga eng mo in hnuaiah chuan ati ni mai tura ka ngaya zan po ala reilu tuk lo bok ma se ngun thluk deuh mai kanen chuan pivari kha nitlat main ka hria puandum aven thin te school no pangform hlui ni om tak awar dalam to a hak thin te tin asam ching deuh tai maya atan thin te kha chungang chia chuan chuin hnuaya vei chu ka han mu tatlat mai le ani po chuan kain ring ta ka chuan lo en reng tu chu ko mani ti hre thiam nge ni thlang pang chu aron hoi deuh zuk thin ni hian ka han mu boka ma se chutiangin hlo lampanga ala thok lu tuk lova zana la rei lu tuk lo boka than ki manu ni tura chuan kalangai deuh tlat mai ani ken ring nai chuan aron chuk tatlat mai ni chu kan lampan chuan aron chuk nge a ma se ngun thluk deuh zo ka kanen chuan chu kan lampan lo kal chuan a ke chu a pen ta hau lo mai le a hnuai lampanga chuan puandum hi a bi trat mai boka mihring pa ngai puan bi an han kal hi chuan an puan fem le an biluna bulvel te hi a then deuh lap ani ngaya ma se chu ka mi hmu chu aron chuk nai zela chutiang omang chu ka hmu ve ta hau lo mai ka han hmu dan bera chuan leya chuan fichan ve vela sanga hian aron kang thadel tel ni mai in ka han hmu ni chuta zet chuan a me lampang chu kanen chiang lea piwari nge mai kha hani tlat mai le bozem kong khar chu rang nu tukin ka khar nga la shui bana tura pereka chuan ka bat noka heta hina thim deuh to bok nen perek bera chuan ka kuchu ka han chum le nga la ka thian te chu ka thoma chuan ron hara ma se ke chuan kong khar chu hon ka phal to lova imu angu mu hi lova tangu ka tingal sok mai bok ka thian te po chuan chu tinga hlau thon mel taka ke ber kanom ta ka chuan an lo hlawani che kang chu anin khu thangal soka ka thian te chuan
tungi lo kala anti sap sap mai ma se ke chuan engma chu ka soi du to lova ka hlau khop maya muthil thei po chu ka in ring lova ka hlau ber zok pakhat chu ka zuna ron chuak lenga ka hanjung do nanga bozem kong khar bul maya chumpi vari khalo ding reng maya nga ti te chu ka hlau ril ru khop maya no pang mai kan lani bok nen khatianga hnaya khan khatiang thil kha ka tongin ka muang ti reng reng ka lo ngai tu phak ngai lova hlauna chu min tuam nga lup lup ani ber mai ma se wani thak de main rewak lo nuwa chuan ka lo mu hi lani che kang chu ka lo mu tui viau maya mu mang te ka lo neya kan thian ho chuan kan lo in fiam bor bor mai chutianga kan lo in fiam lai chuan piwari ngei mai kha kan bula chuan lo kala adam laya kan nin hlei min ho thinang khan a mun phia ken chuan miron vonok nok mai ni chu ka hlau lu tu chu ka lo tlan chhena samaya chuta chuan kamu hil tui lai po chu ka lo thang har zok mai kanin beng ka nga ka thian te ho chu an lo thutung thap to maya makati khop maya inga tingia katia anni chuan bozem hnoi vela chuan tuimo atte ate thule uyamon tia anlo zu bi ni ome chuta anthil zu mo chu piwaring i mai kha lo ni ome thanki ma po chuan api nge ni thu chu alo soina samaya alo khor te dur dur mai bok ke chuan ama ka zun lai po ka mu to thu te kan soive chuan an hlau zual khop maya heti hun hi piwari boral tang hian kumchan ve do na liam to ome chutiang hun dai to a thla kan han mu le nu no chu amakati ang reng khop maya karil ruwa chu no pangte mani la hetiang lampang hian ron thok tlat mai hetia mithi an hanom hian an tharau te hi kan mu thei si lawa hian an chung te bul vela hian an lo khosa ve reng ani thei mai angem ti te lo lang zut zut mai ma se engma chu ka soi bel du to lova tin zanarei lam to heti huna hi chuan ina chuan han chho ngam po kanom to lova kan vai mai chuan kan riana buzem kong khar hon chu kan hlau tlang to ni kan zuna chua poin buzem kin lampanga chuan kan va zung ringot mai thina kan zun chu a hing phian mai le ngan mun chep ang reng taka chutiang karak han mut chu arim chu lian du ve pa ngai takani ke chuan imu phot mayangu hetia zunram kan thiar thei tho chuan kan tlaiwar thei em ang ka tia heti hunlai hi no pangte mani la ke hi ka kol hronga apuitlin po hi ka puitling deuh bernin ka hreve thin ani kan mu lui le ta chutia kan mutlai chuan ka thian te ho chu an mu hil tamai ni om takani an re thiap to maya chuti lai chuan pon lampanga chuan piwari adam laya aphun deuh bulbul thin te atong trai thin laya athu cham thin ni om takte a cham deuh bulbul chu ka hrele ta tlat mai le khatiang thil kha chu adam lai poin voi tam tak kan thiam pa te na kan lo chuang kai do wangin kan hringun hle maya tu ti nge ti le ati tu chu ka hre chiang ngang mai piwari ba kha ani don lo ti chu ka hre chiang khop mai ama kha ba musan lo mai la ati tu a melom dan te amboral to ti te karil ruwa chuan alo lang thar zut zut mai boxia ka hlau to ngi mai ma se wani thak de main rewak lo nuwa chuan chu thom chuan an huan mong lampang chu apan thlat tlat maya a thom chu ka hre zel mai bok nen ka beng chu ka hup tang tanga ma se maklutuk ka beng khana ve khopa akwa kan kompo khan thom chu thil kal thom chu ka hre zel mai ni chu adik taka soi chuan han tra chua hom mai kha ka cha ka ma se kumno pangte ti lo hian tra hi ka har sat viau maya ka thian te hawe ro chu an mu hil tui viau to mai thung thom chuan ama ka soi to kham lian wak lo omna lampang kha apan thla zela a re vele tamai bok ke po chu ka thok na lai tur ti kuain rizai chuan kain del kil mai boka ma se thom chu kan riana bozem noya chuan arin son le ta dor mai chuta chuan vok hi ha na pin kaila thodeu bor bor se achang le han rum deuh hul hul se chutiang thom chu ang ka ti ber mai chutiang chuan jing kho war ma chuan
kan riana bu zem hnuaiah chuan a rum tlai var thak mai ani mak deuh mai chu hetia kan riana bu zem hnuai luka aran thok hul hul hnuah hian ka thian te hui hi an har om ka hreve tami lova keiro chu khatiang thom om taka kha chuan jingkhua war don tak taka kameng rim lutuk ni ngei turani kalau ching ve sek ti lo chu voi khatma kamu hil tami lo mai thung ke chu khua lo war ve le a chuan buzem kong khar ka hong ma sabera khua chu war chiang to bok nen junram ka thiara kamut bu ka tel sok soka ka ho tanal nal mai ani ka ho nuwa hian zannama ka thilton chuan min ngong ve hle ani yang ka khua te chu asik ve bar bar maya ma se mi ten an tona an hlawang em chuan ka hlau zui ta lem lo ni khat ka hlawa are ve mai bok tin hemi nuwa hian riak khawm kan ti le poin in chhunga ni lo chuan voi khatma pon lampanga riak tur chuan ka kal chuak ngai ta lo bok ka sim chiang khop mai khoi khoi mo riak khawm ti vel chu puram thanga te thilton mak tak mai chu he thil hi ama puram thanga hian man kum sang ni som panga khan chia to na kanin mu tumin kan ti ho na min hrila ama kati khop maya ka hanta lang ve ange atong kamang hian karonda mayange he thil hi kum sang ni pakhat kum top lampanga kan thilton kha niya keile ka thian pa pian thanga nen chuan thingzai puturin kanin hloni kum top lampanga niya in hlona chu awang bok nen Christmas a hnai to sia poisa chu kum top lampanga chuan mamona thin sia ka thian pa pian thanga nen chuan thingzai putur chuan in hlona chu kan hmu fu maya kumdanga po hetiang ritlak le thil chi sang sang ti hian kan khua chau ni lo kho then uma te po hian kan lo fe chuak nual to thina chu tianga rin no deuh maya in hlona kan han hmu hlau mai chu kan lom khop mai kan khua zir tir tu pa te chuan in an sak dona wangin an thingzai chu thalaya thiar chhuwa man hano du hlau maya chu kan thiar chuak dona ni ma se helai an thingzai tir na hmun hi khua tang hin a hlap hi an maya aka laka hian mun thuma kan che kual chho angai dona thakha chung chuan kan thiar zo man mai kan ringani heta hian cubic zahni chuang lai mai an zai tira furlain zai tira niya khua chu atui hul chho tan to boka tleimena zan deuh to chu kan ring ti chuan ka thian pa pian thang anen chuan chul lampanga chuan kan chhuwa ka hetia chul ka ti hi la chul chhel tuk chu ni lo ma se thlam then khate ro chu a chungte an lo hon to hloma wangin hanrianan chuan a thalu tuk to hlom lova ma se wa nei thlang deuh main lo hla lampanga chuan riana tur chu kan hmu ta hlau mai le ama kuma puchul lowaten an thlam a chung le abang vel po an lo lak lo tha deuh mai chu lo la ding hlau maya tlem chuan a chhuat vel chu moi ve deuh to ma se ria thei nok turin maute kan han phel phok phoka kan wo sop noka kan pha maya tin kan chep mar boka riana tur to vel chuan kan khor pum ve le mai bok abang vele ro chu a moi deuh to a ma se han pop bal lu to ke ro chu ala ni lova a chung di po chu tuipuan kan ken chuan kan khu phuinon ve le bok a thlang lampang chu a korong deuh huwa chuta chuan changel na vel te chu kan ram khom noka kan ria chung dai tur vel chu ani thei mai kan ring ve mai ani ti chuan ka thiam pa nen chuan thingzai chu lomong lampang dai an zai awangin chulai lolu lampanga chuan kan chhopanga chudrang chuan thangte do tlanga kan thiar lenga chutianga a in to deuh chuan mun thum la ya kan chhop chho do na khua chu kan thlen thei mai do na ni voi khata khua han thlen zak chu cha kong viu ma se helai lo ruam hi a chuk chobin a cheng chebe le maya fe kong ru hlui hi kan zo do na tin mun then khat lai phei chu leimin na hnu te ma wangin kal thei turin kan han dorem deuh nok mai bok ti chuan na chu kan han trana kar khat vel zet kan thiar ta tia chuan chulai lo mong lampang atang chuan kan thlen kim chho viau to maya helai tanga thangte do tlanga kan thlen chho thei le chuan kan riana hmun po
alu lampanga kanin son chho ra ngai to don ani kan han ria lu kher kher na chan chu in lama hi chu mutte lo tui thin sia hetiang na thok tura ritla tur ngat phei chuan jing han tho ma te ha pe om thin si lova chu wanga han riak lut po kan ni kar khat don kan riak lut to nia engma thilma kan tong hran lova kar khat kan rian nuwa chuan zan khat chu kan mu hil tui lai chu thlam di tlema chhedeu to kan tia wanga silpolina kan khuna chu tui ka ti don nge nel tlang ka ti don chu tianga an ron thea rideu truk truk ang chuan aron rideu truk truk maya amma thlam chunga tana dian man lo moi to chu kan mutna chuan aron tla ur mai bok kei chuan sawa zan cho zong velin funa nan ron manga an ron thai tla tur ni tura khanga ya ma se chu tianga sabat hok ri om la chu ka hre der mai bok si lo sabat hok chu om se ari deuh phur om sia ka tiril ru dewani ka thau ka nga thlam kong khar chu dim te in ka ba honga si de chuan thlam chung vel te chu kan chuna thlam chak kan sam fai lai te po chu kan en kwal thuak ka ma se engma thil mu ka han nei lova sawazan cho zong velin an ron ti ni tura chuan ka ngai maya thlam chunga chuan ka lut vele mai bok kalua tanga rei vak lawa chuan amang bok chuan aron rile ur maya tin heta hi chuan thlam chung chak ni to lovin thlam tap chak zona abang vel te chu aron ritel thuai to mai bok amak ka ti khop maya chu tianga thlam tap chak lampang aron ri tel ta ka chuan abang chu alo phui tha to lo bok nen enge moni thil hu lampang hi aron perlu chak ni hian ka hria ke chu ka tho chua ka lukham bula torch lai chu ka la kan chun kual vela chuta chuan thil mak de mai ka han muta atira chuan chirdiak leisin lampang hi anon thelut ni mai tura ka nga ya ma se kaban le karizai vela lokai kanin chian chuan thisen ani tlat mai le tin arim la chu awi thang de hmur mai box sia ka thian pa chu ka kai tho thuaya pian thanga po chu na rim chu ron hreve ngal thuaya enga tingia inhara thimi miron tia ke chuan thil then dan chu kan hril ngal zunga ani hi pase hel de mai ania parorum de mai ania tin ama hi mizo pa chuan palian pol takania fit ngale inchi som do na nia chutia thil then dan kan hril ta ka chuan ani parorum ta chuan achem tum chu loka asi det ne chuan pona chuan ava chuaka tos lai chuan an en kwal thuaka awain ro satun tun mai athom chu tham chunga tang chan nui deuh tu chung chuan kalo ngai thlaringa minute nga hnu vela chuan ni po zunram te thiar zowa chuan alo lut vele mai bok chiang jok chuan tap chak lampang te chu kan han e na chuta chuan thikhar ni om takte rim che deuh mai alo la om deuh nuai mai bok ke chuan hetiang hi ni don hia kan pi le pu ten ram huai thi the an lo ti thin chu ka tia ka thian pa pian thanga chuan ani vel takanga imuila ma taka kan thing zai hi chop chua zo tumila helai tham hi chu kan chua san dei don nia ati lung maya ain khu ji ngal mak mai bok ka thian pa hi ka hre chianga apaliana ni satlia lova aroruma a huai em mai bok ka tel lo po hian mun sang thing zai thiar tho hian aloin lo to thina chutianga ariana muna po chuan thilmak tak aton hi kabula po hian a soi zau to thina ni ma se lo ena ain ngai lova tin aria mun hi ati tura zo ma chuan asonom hi kala hringai lo bok ka thla hi ati muang em mai thina ni ke yai hian kumni khatvel chuan anaw hret ome ma se in kom thang ti taka kanin buai lem lova ke po hian no pang chen tak hian ke ran bik lovani chutia ka thian pa berina hlo tak lova chuan ke po chu ke khu zuya kamu hil vele mai bok atu khuwa lo war chuan chung ram huai thi thena nu ni om tak te chu kan han en non leya ma se zanlama khan thikhar ni om tak kan mu te kha jing kara chuan alo om ta haulo maya ram huai thil ti ni nge ya kan nga ya kan rizai vela kai te po chu engma alo om to lo bok
thing zai chu kan thiar tan le nga la kan tang deuh boka ni atlang san tak tak mai na zat ve don chu thang te tlang lampanga chuan kan thlen chho thei moya helai tang hi chuan thang te tlang hi chho deuh ma se akong hi hla to lova pathum pali ten kan kop chho boka kan pu kan hanti tak na in namin aphurna rem deuh mai kan siama chu chuan kan phura ni ber zo ke chonu lampanga chuan tlem te chau kan nei towa ka thiam pa chuan he thlama hi chuan riak to lowang an mi vom na rim che thei mai ti thata wangin lolu lampanga leipui mun an siam na bek te a chuan kan khor bel nok noka kan riak ve le ta top mai helai kan riana hi leidep deuh ni to wangin phur thakan lo tam phian maya phur thak ho chi kan bok nen zan khu in kamu hi lowani atuk zinga khua eng tran tia kan zuk thiar le a niatlang san hmain kan thiar zo ta thuai bok hetia kan thiar zoa kan ho hnuah hian kan thiltawn chung chang hi kan nula rimna kan soi chhuwa ka kan nula rima an pa ber chuan alo beng khon viau maya kan riana thlam nei tu te kha khami te chung kwa po khan thiltawn an lo nei ni oma an vaw lampanga tui khuran haitlina anin bol lai te chuan lei rim che deuh mai hian an lo bom thina ni oma tin lo thlawan ria lai poin an thlam te chu an lo soi sak fo to thina ni ome ma se alo nei tu kha pase helve deuh mai ni wangin engma soi chuak ngai lem lova tin afa te po aria pui ve fo thina ma se afa te ria pui tuma hi chuan eng thil mak ma an tong ngai lem lovani ome kan riana pa chuan a soi zela man kuma khulai inzuk riana khu ram ngo ve kan ilai po khan sapel le sahual ti vel te hian kan kal fo thina khulai ro ma sa te khu an mak lutuk veng tuan le moti mai tur hian kan kap thei ngai lo kan ka ve tum poin na tak tuara thisen chuak boje zui kan mu po hian man fu kan nei ngai chuang lo ati ve bok chutianga kan nula rim na pain a thilhriat te min han hril bel le ta ka phei chuan kan thiltawn kha kan hmu sual le hria sual mai zong ani lowang ti chu kan ril ruwa ve ve ni ti hria takin ka thiam pa nen chuan kan hanin ena ma se engma hemi hnuah hi chuan thil makhan ton zui hi ke chuan ka nei ve ta lem lopani khoshing chanchin bai asa elwar te kumsang kha zakwa samriat pahni khan eo na thokin thingtlang kho pakhata ka oma chuta ka omlai chu nula pakhat pol ria zir lai chu ana thut maya atina tua pu chu tual chung nula bukani voi khat chu nula chu tui halim emin school atang na lo honga tuyalam chun maya reilo te a chuan a shoka re beang mai le a thingei don ani hiti turin ari bor maya a chung te le khotlang an buaya amarte kan han khoya a chalte kan khoi chuan dampa ngai taksa ang thlapania ma se ana lo chhuwa chuan a shoka rek betu omang mai hinari bor mai thina azimara vaka reilo te a zoile hnap thina nakina chuan khoya nge tlangwan ho bel puila kha min han beula ka ho ta nge arun ti tamai damlo ming hi hoki tournament an khotlangwal hobin damlo ming hian hoki tournament an khotlangwal hobin bel puin lo la anat malu khan bel puile henula hi an lo zon ho to ni bel pui chon han pe a natna nei lawang mai hin khumatang na ron thowa bel pui khum chung chona kal tam aya mak angreng takin khoshing neya anring te kochi a chona tluk pui ta ni chu chuta tang chona tuar tu chung te le khoshing nei atina tua putein kara chuan tihbuai a oma palai ani tirton zak mai a puate chung chuan hoi hom takin kan tina cheu hi kan hre hau lova kan lo tina cheu ani poin adam turin hretang ang chu kan ti ve tura lom an lo ti hlok maya han mebel turem chang turin dam lo la khan atina tua pu om danang chi zel khan om ve a arila tram chuan dam lo ril chu tram ve zela azai le dam lo azai ve zela atiangang chuna om ve zel sia midang point an envia zel ani
dam lo na minga soi reng rengin atina tu minga soi zel boxia tape recorder a po aw thuna niya afin vianan ana zulai chuan doctor in morphine a chiwa engma adang lam pha chuang lo dam lo hi renguna inen kol tura kalin atina tu te hian kalman antum sak nge nge ani kan thenom loka hian changche chung kwa hanuma bangin kongkari rokrok le inbul vela tlan thawmte naupang chiao chel chul thawmte hi kanu patan thil tharani lova ma se fa kan la nei lo wange ngaya ka nei hlei thei lova anron beng chen viau tum hi chuan kongkhar ka honga puitling mu mai turem chang anam lo chuan ka trim hek zel mai ani zan khat chu kan nuin aw reflame chana poisa thona duwa wangin komthlang lama min len chhuwa sana keima chawin ina kauma nuam ti em in phone chu ka lo khoya thiante nen kanin hnial fiama keima tokin kanui chuak le huk thina chutianga engdang ma ka ngai tu lo lai chuan kongka rikar kar thom hian ka ngai tu na chu ala peng zok mai thenom te naw ro leng cha kan ni don hi ka tiril rumaya phone chu ka khoi chhun zom zel thowa group sang sang ka thlir ko lai chon kongka chu aran rile ta keu keu mai ka thin chu arim le thanta ma se kala do sham shama group sang sanga comment ka pe kol pa chuan ka status anron commented chu ka check pa boka kongkhar ki kri po kalo thei ngil le ti ti to ni chuta le karen choran om lo thut maya KPS chuan a dai re lo thine ma wangin man mo takin PC chu ka shut down na kan emergency nei chhun a charge na lai ka vi pu popa wangin light mumal nei to hek lobi ka phone eng chawrau zet mai mang chuan mombati omna ka jong kuala chutianga ka kun kual kut lai chon kong khar chu aron ki krile ta tlat mai thimjinga le ngal thenom te nau pang chu ani karing lo tok maya ka mombati mu chhun toy tip tep chu man mo takin ka chhia kong khar chu ka ba hon ta ni thimjinga chu mi pano pang kala mu ngai reng reng lo hi a mai za ve hup chung hina lo dinga milo so en hau mai a trap ti ti nin ka hria ka hlau lek lek zo kani ma se no pang chhia mai ka tia kain ngai tu har le thuaya engei duwa mama khoya mi ngei nia tin ngai thalo takin ka zo ta ani chuangoi renga ai ni deuh hriap mai bok tiro lo lu ro enge helai ti don kan tilia minla chang ta chuang lo thut thlenga chon ngoi reng na thuwa a mel kala mu chian lo wangina thutna hnai do kan chunga chuan mombati chu ka da te ya chuta a mel kanen chu ka hning deuh dotin ka hria ka tet lai mel tur ni om tak hi ni tlatin ka hria amit meng te chu ka tet lai mit meng ni tlatin ka hrebok kano pan laia ka paina ka samin me sakang hiana chal sampo arwal phei mat maya bel thleng khum tia thian ten min fiam dan te kha ka hre chuak le uar mai ka ham hai deuh wangin le nuam lo ka ti deuh wangin kan ngoi deuh wanga a hming ka zota minna chang du ta lo fo mai ti dan dang ka ngai tua ka tet lai min ko da nangin te ya kan ti tok maya aron hoi chuaka minen ta hau mai le te ya enge hela e tia khoya nge nu le pa te kan tia ani chuan apa lo ho har lu tuka anu chu apa jong turna chuaka ke main ina ko ngam lowa atitani ani amai ni chu katet laya kapat lai leng alo ho har chang hian kanu jong tura chualai te min hria chuatira kano pan lai chu ngai om lem lo ma se ka ngai thar ta em mai khoya ngai pa chu kala inu chu a chuana rei to in chung ko midang an lo mi katia ani chuan keima chawin ina ka oma ka hlawa lom ka aron tia engmoi hlau kan tilia ponlam chu ko ringota kamur chuai thei ponlam chu ka vaina a thim deuh boka wangin engma ka mu chiang thei lowa mombati nen chau chuan vain fia kher ka chak lo thar ta thut mai chu ba ka engma ni ka ring chuang lowa ma se hria chua ka nei le ta kanu chu ka pa jong tura chuin tai tak taka anron hong dun thina current a thim changin thimjinga mani in kalo om chor mai thin
thim chu ka hlau thei em a ma se tlan chhiana tur ka hrengai si lo thim zinga chuan thim chhale zual pian hmang nei deuh ro hian min ban zo zo ten ka hre thin ani chu wang jon ka hlau chu khuma kain lu khup top thina thlan tla hluamin resign kain khuwa kanu ten lo ho hun ka lo ngak ngot mai thin kha nia a thil hlo lampang chu ka zo zui du ta lo wa ka te lai mi ang bok kha ni nga ma tak tak ani karin lo ba ka a thim bok sia hlo lampang soi hun ka ti lo ve hrim bok ani te a tungei hming tak tak tia kan zo non ma chuan kan kom chhakla deuh hleka chuan upakhat hian te a aron ti tuara ka chel mai no pang chu tlan chuak ta dai mai a tlan chuak fel deuh orang tia chuan kan nu leng chu lo ho chop chil ve a tuna no pang lo chuak khai mu em tin ka zo ta ani chuan tu no pang mo tu ma ka mu reng lo tunge a tin ngai that lo mel deuh hian min mel phok sha mai nui chung chuan ka wang mai ni kha ka ti ta ringot mai ni ma se atlan chuak chau kha ni sia amak chu ka ti viau mai thung